Bazar thlirtute chibai ule. Vawiin hi October ni 21 ni nga ni a ni a. Vawiin chu Myanmar lam thutharin bul intan teh ang. Military Council in mitanga chhuah zalen zingah sipai thuneihna dodalna kawnga tel Chin State tualchhung mi 14 an tel niin Tahan Post chuan nimin khan an tarlang a. Tang chhuah tak te hi Hakha mi 11, Falam mi pakhat leh Tedim mi pahnih an ni a. Anni hi Section 55A hmanga thubuai siamsak vek an ni. Sagaing Region, Kalaymyo tan in atangin mi 62 an chhuak bawk a. Tang chhuak te zinga 53 hi mipa niin hmeichhia pakua an awm bawk a. Tang chhuah zinga tam zawk hi sipai rorelna duh lova kawng zawh avanga man an ni. Hetih lai hian tang chhuah tura tihfel vek tawh Regional Command Headquarters, RCH, lamin an pawm lo avanga chhuak leh ta lo eng emaw zat an awm a. Chung zingah chuan University Student Union hruaitu Zaw Min Thet, Myo Thit Kyaw leh Je Ni Saw te pathum an tel an ti bawk. Hetih lai hian Chin State, Falam Township-a Falam leh Hakha kawngpuia khaw hrang hrangah Military Council sipai inkulh te chuan awmze nei lovin laipui an pawng kah chiam thin a. Hetianga laipui an kah vang hian khaw sarih a in engemaw zat an kap chhia a, mipui 2000 aia tam chu hlauin an tlan chhe mek a ni. Falam khua hrechiangtu pakhat chuan raltlan khaw sarih an awm tawh a, heng mite hi khaw thenawma ramhnuai lamah an biru a, Thlanrawn, Ṭal khua awm te chu khawpumin an tlan chhia a, Rialtui khua pawh an rauhsan vek tawh a, in ding pawh a awm tawh lo. Tunah chuan khaw thenawma ramhnuai lamah an biru mek a, heng mite hi 2000 vel an nih a rinawm tiin a sawi. Falam Hakha kawngpuia Lungpi Lungrang, Zalai, Rialtui, Thlanrawn, Khawthar, Khawhlui, Ṭal khua leh Tlangzar khua a mipui chu mahni chenna in chhuahsanin an tlan chhia a. Khaw dangte pawh tunah hian an dinhmun a ṭha lo hle niin sawi a ni a. Military Council hian Chin State chhim leh hmar chu sipai tam tak leh ralthuam ṭha tak hmanga an nawr mek avangin mipui tawrhna nasa tak a thleng mek a. Hetih lai hian sipaite hmasawn zel tur hi Chin National Front leh Chinland Defence Force tangrual sipaite chuan hmun hrang hrangah an lo kap ve zel bawk a ni. Mizoram lama Myanmar raltlante pawh an unau Mizoten an theih ang angin an lo tuam hlawm zel a. Nimin khan Area Development Working Committee Lawngtlai hmalakna in Myanmar ram buaina avanga Lawngtlai District chhunga rawn raltlante chhawmdawlna tur BCM Lawngtlai Area chhunga tualchhung kohhran hrang hrangte sum thawhkhawm cheng nuaih thum leh 7000 chu Central Young Lai Association, CYLA, hruaitute hnenah hlan a ni. Myanmar raltlante tanpuina hlan hian Executive Secretary Office-ah hun hman niin Area Development Working Committee Chairman Rev. K. Laldosanga a kaihruai a, rawngbawltu H. Lalrindika, Secretary, Central YLA chuan CYLA in hma a lo lak tawh dan leh ruahmanna an kalpui mek te report pein Central YLA President Pu HC Vanlalruatpuia pawhin thu a sawi. He hunah hian BCM Lawngtlai Executive Secretary Rev. R. Lalnunzira hnen atangin Myanmar raltlante tana BCM luan chhuah tawh dan tlangpui leh hmalak tum dan te report ngaihthlak niin tun dinhmuna BCM in raltlante tana tanpuina a pek tawh hi vawiina Lawngtlai Area in tanpuina a pek te nen cheng nuaih 18 2 sangriat leh zanga sawmnga chuang ni tawhin Kawng hrang hrangin raltlante tan hian BCM in hma a lak mek thu a sawi a ni. Thantlang Baptist Pastor Chungbiak Hum, Myanmar sipaiin an kah hlum, a nupui rai lai leh a fate pahnih, Sangau khua a khawsa mek te chu cheng 20 sangriat zanga sawmnga a chhawmdawlna pek tur a nih thu a sawi bawk. Nimin khan Afghanistan khawpui Kabul-ah chuan bomb a puak a, mi pahnihin hliam an tuar an ti. He bomb puak hi hand grenade a ni a, Kabul sahuan atanga rawn vawmin Dehmazang Square-a Taliban sipai duty te awmna lamah an rawn vawm phei niin Kabul zu thupuangtu Qari Syed Khosti chuan a sawi. Hetih lai hian mi thenkhat chuan Bomb hi hand grenade ni lovin bomb siam chawp a ni a. Taliban sipai duty motor-a kal kual vel te fuh tura an vawm niin an sawi ve thung a. He bomb tipuaktute hi tute nge an nih hriat a la ni lova, he bomb puak avang hian thi an awm lo hlauh a ni. Hetih lai hian Taliban te chuan US leh Afghan sipai thih chilhtute chhungte hnenah pawisa pein ram pek an tiam. Taliban Interior Minister Sirajuddin Haqqani chuan Kabul hotel pakhatah thihchilh bomb hmanga US leh Afghan sipaite beitu chhungte kalkhawm hmaah thu sawiin an ram tana martar te chu a fak a. Islam sakhua leh kan ram tana mi ropuite an ni, a ti a. Thu a sawi zawhah kalkhawmte hnenah hian chhungkaw khat zelah Afghan cheng sing khat US dollar 120 zel a pe a, ram pek vek an ni ang tih a puang nghal bawk. North Korea chuan nimin khan tuihnuai lawng atanga kah chhuah chi ballistic missile a kap chhuak tih a puang a, an kah chhuah hun hi thawh leh ni kha a ni, an ti. North Korea hian kuminah missile test lian tham vawi riat a neihna a ni tawh a. Korean Central News Agency chuan he missile thar hi tuipui lama venhimna kawnga an tangkai pui tur a ni tih a puang a. Missile an kah chhuah lai hian North Korea ram hruaitu Kim Jong Un chu a hmunah a awm lo a ni. Thawhlehni khan South Korea sipaite chuan North Korea tui hnuai lawng dahna hmun Sinpo-ah missile ni ngeia ngaih kah chhuah a ni tih an sawi a. Nimin khan North Korea hian tui hnuai lawng atanga kah chhuah chi missile, submarine launched ballistic missile an kap chhuak tih a puang ve leh ta chiah a ni. Ballistic missile hian ralthuam hlauhawm a keng hnem thei a, a thlawk chak a, a thlawk hla thei bawk a, cruise missile aia hlauhawma ngaih a ni a. North Korea hian an missile en chhin thar leh tak hi tlang leh ruam awm dan a zir a thlawk sang a thlawk hniam thei a ni, an ti bawk. North Korea missile kah chhuah thar hian South Korea leh Japan ram khawpui khawi lai pawh kap pha vek tura ngaih a ni a. Tuihnuai lawng atanga kah chhuah thei a nih vang hian he missile hi hmelma tan hmuh a har hle dawn niin sawi a ni bawk. Japan ramah chuan nimin khan Mount Aso-ah tlang kang a rawn inphuh chhuak thar a. Sorkar chuan mipuite chu tlang kang atanga inphuh chhuak meiling sa leh lungte laka an him nan hmun him pan turin a hriattir a. Nizan lam thleng khan he tlang kang avanga thi leh hliam report a la awm lo. Mount Aso hi Japan ram chhim lam Kyushu thliar kara tlang pakhat khualzinin an tlawh nasat tak a ni a. An rama nimin chawhma dar 11 leh minute 43 khan tlangkang hi a rawn inphuh chhuak niin Japan Meteorological Agency chuan an sawi. Mount Aso hi feet sanga 222 a sang niin thuneitute chuan tlangkang atanga rawn inphuh chhuak tuiril sa, meivap leh lungte laka an himna turin mipuite chu he tlang chheh vel kilometre khat bial chhunga kal lo turin an hriattir a. He tlangkang hi chuti taka lian leh daih rei tura ngaih a ni lo. Mount Aso hi nikum hmasa 2019 pawh khan nasa vak loin a rawn kang tawh bawk a ni. Haiti ramah America leh Canada ram atanga missionary-a awm mi 70 zet mantu misualte chuan an mihren mek te luman mi pakhat zelah dollar maktaduaih khat an phut a, a vaiin dollar maktaduaih 70 an phut a ni. Haiti ram Justice Minister Liz Quitel chuan heng misual pawl kar hmasa a Port-au-Prince khawpawna missionary chhungkua mana hreng zuitute nen hian inbiakna an nei zel tih a sawi a. Heng missionary hreng mektu misual pawlte hi 400 Mawozo tia hriat an ni. Haiti hi America khawmualpuia ram rethei ber niin misual rual an pung chak hle a ni. Minister Quitel chuan Haiti Police te chu FBI te nen an thawk ho mek a, misualin an hren mek te chawmtu Christian Aid Ministries, CAM, te nen pawh an inbe zel niin a sawi a. Ohio-a hmun nei CAM te hian missionary hren mek te leh Haiti leh America ram hruaitu mihren te chhuah an nih theih nana hma latute tan tawngtai puina an ngen mek a ni. Misualin an hrente hi America mi 60 leh Canada mi pakhat niin an zingah hian naupang panga an tel a, pakhat phei chu thlariat chauha upa nausen a ni nghe nghe a. Haiti ram khawpui ber Port-au-Prince khawpawn khawpui atanga mel riat vela hlaah misualte hian an man a ni. US Secretary of State Antony Blinken chuan. Missionary hren mek te chhuah an nih theih nan hian hma an la tih a sawi a. Port-au-Prince khawpui hmun engemaw zat chu misual pawl kutah awmin sorkarin tihngaihna a hriat loh avangin hmalak a harsa hle niin a sawi bawk. A tawpna atan nimin lama football titi lo ngaithla leh ila. Chelsea chuan England midfielder Mason Mount chu contract thar ziahpui an tum a. Kum 22 a upa Mount hi Chelsea player hlawh tam ber zinga a tel thuai rin a ni. The Sun chuan Manchester United manager Ole Gunnar Solskjaer chuan January transfer hunah a player panga vel hralh chhuah a tum tih an ziak a. 90 Minutes chuan Newcastle manager thar turin Newcastle hotute chuan Eddie Howe, Paulo Fonseca leh Lucien Favre te chu biak an ni tih an tarlang bawk. Hetih lai hian Netherlands defender Matthijs de Ligt chu Juventus-ah a hlim lo va, a agent Minos Raiola chuan Barcelona a be mek niin sawi a ni a. Football Insider chuan Aston Villa hmatawng an ual El Ghazi chu Roma inlei an duh thu leh Villa hian pound maktaduaih 80 chuan an hralh phal mai rin a nih thu a tarlang bawk. Mail in a tarlan danin Leicester City manager Brendan Rodgers chuan kum 24 mi Belgium midfielder Youri Tielemans chu player tha a nih avangin season leh tawpa a contract tawp hma ngei a contract thar ziahpui a duh thu a sawi. Bahzar channel i lo thlir avangin kan lawm a, vawiin hun nuam tak hmang ngei turin duhsakna kan hlan a che.